Welcome to PC Shah's channel. Sahatra huai ziak tu eron malsom dong zuala. Kumsang ni som pakhata ni a kholum lai takani. Maenga laleng moele anu puiro puite chu anin nei na honeymoon mang turin kho pakhata resort thar lar tak mai omna mun panin anu pa chuan anin khal chuak meka. An honeymoon man na tu resort ming hi Chhandam Resort ti ni a chan po a resort nei tu ber hi a ming chu Chhandam ani wang te poni ma na. Maenga tenu pa po chuan an motor chuan hlim takin chu mi mun chun pan meka. Resort omna mun hi phal deu wangin a kalkong po re hle ni. Chutia hlim takan ti dun lai chuan an mazona tak chuan sihal ni om tak lian em mai hian kongaron kan thut maya. Maenga phuna sal tuk chuan a motor chu ti ding ngal chat. Ro pui po chuan alo mu ve man ni ngei turani. Oi eng thil nge a lo thon mel tak chuan a ti a. Maenga chuan ka shebik lo uya ni mai theini a ti a. Ma se uya ang lo ka ti alin em kha ro pui chuan alo ti a. Maenga chuan a ho lutuk si halvel te pon ni ma na kal le phot te ang ti nang kal na mun tur lam chun pan le ta ni. Resort chun thleng ta a mun chu fian rial takani. Thingkunga tam ma chutia han nuam em po ni shan lo. Ram nuai tak mai hi ni le nga la. Ro pui phei chuan a mun ma vel chu han en kuala ani lem lo mel kher mai. In lian ve tak pakhat hi lo oma chu chun rian a mun tur ber anei tu pa Chhandama in ani ngal bok. Chhandama chuan Maenga te nu pa mu rual chuan a vapana. Ehe in lo thleng tluang amo. Nang mani hi em ni pulal eng moi te chu ti na zota. Maenga chuan o ni e hei hi kanu puilal ro pui ni hi ti na lo changa. An bung ruavel chu Chhandama chuan a lak lu puya. Chu ti lai chuan nu pakhat kumsomli tanga kumsomli panga bor vel mel chelem lo tak samkir tak mai chu lo kala. Maenga te nu pa chu ron chi baya. In lo thleng tluang amo aron tia. Maenga chuan o kan tluang khop mai rinai na lo hlovak lova pu Chhandama nu pui niang mo a han tiringota. Chhandama chuan nilove ka assistant ani hi dongki mi ni hi atia. Maenga chuan in thiam lo mel tak hian ani chu mole min hre thiam ram don nia atia. An room tura chuan anin put chowa room chung vel chu dongki mi chuan a han ti fai thuaka. Chhandama chuan tikhan nuam ti deuh kha nom mula zandar sari vela choi turin chaukai non chuk thladon nia atia. Dongki minen chuan an chhuah san ta a. An chhuah nu chuan ro pui chuan nu tak a mun ma vel hi nuam chi lo e a rei rui si mirap tlating ka hria atia. Maenga chuan nui chungin lau ma ta che he tiang mun ngei hi lom ko lo zon thin chu tu man min ti boi theilo nga honeymoon nuam tak ani nge yang alo tia. Maenga chuan a kora phela a oma sir a pian tira tanga nei chemte manga zaina liam ni om taka kil thum nei lo kual rui mai chu lang chiang kher mai. Zandar sari lo rik chuan Maenga te nu pa po chuan chaukalam chun pana. Dokan chu kil hovin Chhandama le dongki mi te nen chuan cho chun ei ta. An ti tia an hlim tlang dar hle. Chuta Maenga chuan pu Chhandam in zo chi niem chu ka shelova ma sei resort hi dang dai khop mai. Kan lo bei seidan chuan staff an omanga dining hall te om shanin lot sang reng deuh tura kan lo nga ya. Ma se nuam lo ka ti na ni lo nia. Chu ba ka nang ma le dong ki mi chi hin om box sia in pan ni hian in engkol ti na em ni atia. Chhandama chu han nui suka nia resort han siam ve ka duwa ka siam ve ta ni hi kala puitlin lo na sa nang ni hi nu pa ang phei chuan ka mi khol ma saber te ni hi lang chu. Ti chuan hei ka thian nu dongki minen hian ti hian kan han enkol ve mai ria. Nakina sumte ka han khol zelanga na thok tu tur te po kan la lang chu atia. Ro pui chuan ani le pu Chhandam pi dongki minen hian enge inin lai china ni renga nu pa kan ni lo ti boxia unaw em nin ni ti na zota. Chhandama na chan ma chuan kong kabula tang chuan tuemoni hian ehe katel lovin choin lo elo
aron tia an va hoi pheya papakhat kumsom thum panga borvel ni om tak mel chelem lo tak mai hi lo ni Maenga te nu pabula chuan pu Chhandam chuan puma eng hei hirin te ani hi hemi resort ka siam tira tanga ka mi khol ma saber ani hi atia arin te churon thuwa zuron phora ahan hoi kol vela in ve duin omem ahan ti ham hama Maenga la chuan chuti phalte chuan lo lem ve sakila alo ti ve a zu chu mi papathum te chuan an in hova an ti na sangei mai Maenga chuan rinte anin zota topila engei ti thina atia rinte chuan photographer kania thlaki nuam ka tia hemi resort poi ka hriat vele a hmun manen ka mitala mema chuwang chuan thala tur le chol mang turin ka kal ve ni ber mai chubaka mei chemel thalu tuk mu tur lo om reng bok nen helai hmuna ka kal hi ka in chir lem lo khop mai ti pa chuan dong kimi chu han in deuh khera dong kimi chu tum muka rinte chu ei lo mel kher mai in thlashun mel tak chuan min hre thiam ula ka chaw dewa kalo han mu photange atia room lama chuan a chhauta dai maya Chhandam chu ngoi renga zalo deuh hian anui suk suk ringota ti chuan zu chu in chhun zomin an ti le ta Maenga poti ti tui khop mai anu pui ro pui ne nan in ton dan te chu han soi vela soi nuama tingang mai chutian ti lai chuan Maenga chuan ngai that lo na riawa nei tlat maya anunga chauka tuk vera tang chuan tuemoni hian a ron bi thlatlat hian a hria nunglam chu wa hoya ma se tu ma musilo tui taka Maenga te nu pan muthil bor bor lai chuan engemoni hian Maenga chu ti har zok maya ameng kok mai abula mu me kanu pui chu han ena alo nar bor bora pon lama chuan phun risep separi hi hretlat hian a hria angai thalo tak zet han mutle mai tumpo chuan pon lama thli thovuk vuk ri te chuan ama chun ko hian a hretlat maya amu hil thei to thak lo ato pa chuan a tho tange nge a room tuk ver lam chu va pana parda inzar chu han kewa a hoi thlachi chu makati kher mai jingne lian me mai dum run mai le mitmeng eng vek hian Maenga chu ron mel chho run mai ani chu laulem lo ma se chu ti taka jingne lian chu la mu ngai lo mai ba ka aum thei poring lo hial zoka angai chu thalo hle jinghnia chu na en renga Maenga po chu na en ve renga chuta jinghnia chu kalsona in zone chia thelret kung lian tak mai phena chu na pilbo ta dai mai makti em chuan Maenga chu na khumlam chu pan vele maya ka tiang ma jingne lian te chu awa thlamon thlak lo ve ati bulbula thli thavuk vuk ri tele phun ri ni om taka hriat te po chu a hre chhun zom to lem lo aniange amu hil vele tamaya zinga lo nia daruk vela chuan Maenga po chu thova pona chuaka Chhandam chuan thinga lo ek meka Maenga chuan awa pana khayo iwa bai marem rem ve avatia Chhandam chuan nia alo theilo ani hi tina lo changa Maenga chu han hoi kwal vela pu Chhandam thing tu pui kung em ni heng ho hi awatam ve atia Chhandam chu han nui suka nilove sahatra kung ani hlom hi a then hi chu chome a pok an me mai zel alo tia ani chu mole a thing po that ne hlom khop hi atia Chhandam chuan nia in saknan po hian kan mangna salom tidaila ni zani mutui mo atia Maenga chuan ente thiampa helai vela hian chinghian om nga em a han tia Chhandam chuan nui suk pa hian chingnia eng chingnia manom lo tina lo changa Maenga chuan ni zana ka hmuwa hemi thingkung lian de ubula hian ti pa chuan a mazona thelret kung lian zet chu ko ka Chhandam chuan ngai sam mel zet hian a thim ema I musual vel mai mai aniang alo tile maya mase Maenga chuan thu tak zet hian nilo nimin gan nong kallam po khan kal konga ka mulom chingnia ni chiang lom ati ve tlat mai a thing e lai chu da Maenga bula chuan a vakala ente thiana I musual mai mai ni chu engram salo om man om hleinem
ma se mo helai hmun a hi chuan thil enge muni tak chu omen tia an soidan chuan helai hmun hi mana ram huaina chen chilen tia helai tlanga hian kho pakhat a om thina khomi puite chu churam huai chuan a bei chiam thina ma se to pa pasal thaten churam huai chun ne ta churam huai thil ti theina thuruk chu an kholal chuan bo ma da hemi thel ret kung hnuai a hian a phumen ti boka ma se thon thu mai maya ka ngai kumza chuang fe liam ton ti bok atia ma enga chuan ngai no malo tiang reng le a ti chuan eng tin zel alo ti vata Chhandam a chuan helai hmun a thingkung te hi atam jok chu sahatra kung ten nia chinin oma pakhat jok chu thing thu puyang deuh chome tan po man thei ania pakhatero chu thingpa ngai ni in man ruwa tan te pon mang thin heng sahatra kung te hi mana tang to khan ti hian thingkung dangkaran om zeu zewa a hmun hi tlang lam deuh lo ni bok nen tuna hian mingdanga nei ka hrelem lowa mana chuan helai hmun hi sahatra tlang an ti thina ni ome atia ma enga chuan hriat chhun zom chak tak chuan ani le thelret kung hnuaian kholalina phum chu eng chia mo ni a tina zot le a Chhandam a chuan ro hlu tak mai ani a chuwang chuan he thelret kung po hin ngai hlu tak zeta nin ti pa chuan secret atana azu khu hlu maya ma enga chuan ngai that lo mel tak hian ani le helai hmuna hian thil mak dang lam deu mu toem thom mak deu mo lo om deuh lam thil hrim hrimi mungaim tina han zot le a Chhandam a chuan ma enga dara ben thak thak pa chuan I ho e mai thian pa chu tiang thileng ma om lo min lo pui lok te thingke sa ho so da fel lok te ang atia dong kimi chu maru ma chuan a mel ngai mel reng pa chuan la phiar mial miala chu ti lai tak chuan rin te aron lu thut maya ring zet hian good morning kanote aron ti lu tham hama dong kimi chu phuna sakher mai vin zet hian imolem ni kik ma savetal ta che tina lo vin shepa rin te chuan it mel em hian dong kimi chu han ena abula chuan a vat thua zingka rai tholim mel po chu thale mai avati vela ngei mel zet hian dong kimi chuan engei dua alo ti muka rin te chuan dong kimi beng bula chuan chuak du nang miang avati su suwa ma se dong kimi chuan a chang lo rin te bok chuan helai mun hi nuam sia han leng kwal dun ve lila zuka neania anuam dona sin tina som le a dong kimi chu zalo ti hria tak chuan a khi suka kalome ka chak lem lo ni e alo ti le muka juta rin te chu han nui vel huwa eng tiare nge min hlat thei chuan anga dong kim chu baka tinge heti takamin huate me maile tina zot ta chot maya dong kimi chuan ka hol hei nem che ma sei mi zia hi ka du lo chi takania ka ngai na lo che ni tina lo chang maka chuta rin te chuan vin lek lek hian Chhandam awanga ni ti ka hriania heti om na chan hi a han ti deuh khur khura dong kimi chu dinga ka om dana wang hian nge Chhandam a chui sei chhuah khera lungoi lo tak chuan atia rin te chuan mu sit mel tak hian dong kimi chu ena kha imit meng moi tak manga Chhandam ai en dan te kha ka hre thiam ve kalom I du ni ma se thil pakhat ka hrilang che o Chhandam hian eng tika ma du chuang lawang che ma se ke ro chumo eng tik lai po du theile ngai zon thei reng kan ni e atia an nui le vela chuta dong kimi chuan thin rim tak hian engei boina bernia rin te ati lura nui chung hian rin te chuan eng boina ma ka nei lo boite alo tia dong kimi chuan ani nu du tok toro karu matang hian chuang hal ro chuak ro ati shep maya rin te chu ner saka ole ka chuak ange tin kong kalama pana a hoile ta dong kim lo hoile lokte ati le shama rum zet chuan dong kimi chuan awa mela chu vele rin te chuan a camera or lai chuan dong kimi thla chu la thuta a flash ade chuai mai thin rim tak hian imolem nia ati vaka tlan chu pa chuan rin te chuan kanin hmule don nia o duat tina kalsan ta dayani ro pui chu pona chuaka thelret kung bula pasalma enga lo ding reng chu wa muwa awa pan na ya du tak choila local ro avatia ma enga chungoi reng chona lo ding renga
thel ret kunga chuan a kut chu da in a mel ngai lo mel renga ro pui chuan ka biak chu hi shelo em ni va ti le a ma enga chuan muang chang chuan ro pui chu mela zoi te hian chu i she vem a ti sapa she thiam lo tak chuan ro pui chuan eng chu mo a lo ti hu maya ma enga chuan trong ring su chu mi thom chui she ve lo mo a ti le a ro pui chuan a lu thinga eng ma ka shelo ti na lo changa ma enga chuan khoi mo ikut lo late ti pa chuan ro pui kut chu la loka ti thingkung chu khoi tir ve ta ti khani she ve to em a ti le a ro pui chu ngoi wanga eng ma ka shelo eng thil ngei hriat bi ka ma enga chuan mak ti mel tak hian ka she thiam lo o thum deuh tong ri bulbul ri ka hretla tani thingkung chunga hian oman oma ang jok ati nuwa ro pui chu nui deuh suka i ho e mai local ro rong te va bol pui vela helai mun hi vot riau le ngal kholum lum nen ti pa chuan in chung lama chuan ma enga chu lu puya ma enga chuan hoile tin chu thel ret kung chu en ngoi maya a lo mel em le ngal in chung laman tan tur chi chu an motor park na bula lo ding me karin te chuan a lo ko ding du na thian pa i motor chu na hle mai atia ma enga chuan nui chung hian itilo mo me atia rin te chuan min hre thiam ula thla ka lo lak sak thei cheu ngem atia ro pui chuan te reng mai ti na lo changa ti chuan rin te chuan an nu pa chuan thla chu lak sak ta ma enga te nu pa chu in chunga chuan an luta ngai ne mel je thian rin te chuan mi mol pani ati muka alut ve nga la chumini chuan ma enga po chungai thatak chuan a chhun zom vele maya boina em om shan lo zan lo thleng le a zan lai dar som pani pel to po chuan ma enga chumu hil thei thak lo maya a ma zanang bok chuan pon lama chuan ama ko tu ni om taka hrele tatlat maya ale talet ringota nakin dewa chuan khuma tang chuan a thowa in hnoya chuk thla pon lam chu han ena tuma mu bok si lo chuti lai tak chuan tv chu ron in on ringot maya a phu chiang kher mai angai chu thalo le maya ma se in ti hoi luin tv chu va off ta arum lama chho tur chiat chu pon lama chuan thom ri rek hi hrele a awa hoi phei wata chuta tuk ver chu mai na ron in hong thuai maya palian em dum vek mai hi thel ret kung bula chuan a lo ding run mai chu palian chuan a lo en renga chu vele thingkung phena chuan a bole ta dai mai ni chu rang tak chuan ma enga chuan tuk ver chu khara room lama chho ngal anu puiro tui takin a lo lamu a abula chuan awa mu ve a muthil ram tumina mai mi chinga ma se thei si lo mai mi ching chung chuan a mu renga ma se uilian tak thori huamang mai hian a beng bulvel chu ron lumle huk zel mai angai thalo chu han menga a sir lama han hoi chu phu chiang kher mai khumbul loka chuan chingne lian zet dum vek mitmeng eng vek le lei sei tak nei hian alo mel reng mai ni chu ma enga hlaulu tuk chu au chhuah tuma ma se thei thak lo a khong vek chet po che thei lo chingnia chuan nai taka ma enga mita chuan a en ringa ma enga thil mu chu fi lo tiala atopa chuan ni khoshelovina omta ni atuk jingkara chuan rinte po chu thlala turina chuaka aram hnoi lama chuan akala chawak lian tak mai hi mufua thla chu lak sakta ala zo chi tia chuan chu chawak chu ron thla top maya a khong ngal vek bok makati ema chawak chu han en chiang vela alo thi reng mai chu vele chawak tam em mai anon thlok supa thingkung tam tak zinga chuan sahacha kungber khera chuan an futa thup hloma chuta le amalte te chuan ama chawak ang bok khan anon hlom thla top hlom maya rinte po chuan angai na shelo tak zet ma enga po chu chauka chuan a oma tukver lam hoin thel ret kung bok chu mit khap mi lo chuan a en renga chuti lai tak chuan anu pui ro pui chu thingkung lampan chuan amut korpan tak nen chawa kal phelai chu muta thut mai ro pui chu sama thur veka a mela lang chiang theilo hian ani thel ret kung bula chuan a dinga van lama hoya aw vak maya
Maenga chuan makati hle maya a en reng ringot chuta ro pui chu thing thia akut pani chuan lei chu hai ta vak maya chutia hril hai taka Maenga na thlir reng lai chuan a hnung lama tang chuan hmeichhe o hian enge ni en vungvunga a ron ti thut maya rang tak chuan a hoile ta anu pui ro pui lo ni reng mai ro pui chuan eng mut korma halova ke kordum le korban buldum hi lo hadai pon lama va en le a tu man lo om to lova leipo chu engma hai na hnu ma om lo Maenga chuan ro pui chu han en vungvunga enge pona khani tia a tiringota ro pui la chuan pona ka chuak lo reng alo ti boxi Maenga chu ngoi vung ringota ro pui chuan tinge a enge ni ta I chau mel boxi inuam sam lo em ni ti na zota chuta Maenga chu thua ni jana mu mang hlau om deuh mai ka neya a han ti phota abula chuan ro pui po chu ron thu ve a min han hrila atia Maenga chuan kan mu mang thalo te hi atuk chonu herma a midang kan hrilemo kan soi chuak ani chuan kan chunga thil thalo takalo thleng don ti in kan pi le pute khan an soi thina a thleng dik mai the sin atile a ro pui chuan nernu pa hian chu tiang oi om lo lutuk han soi mai te atia Maenga chuan thoka han la haka muang chang chuan ka khuma ka muwa tukvera tang chuan tue moni hi lo luta mihring po ang lo enge mo tak chu ni ka che theilova ka khong ve ka ni ber mai ka thil mu chu mo ching hnia ni mai hian ka hria ma se ching hnia chu ni si lo ka bula lo kala ka beng bula ron kun niamin enge mon min hrilani ati ta a eng thunge hril che a alo ti vata Maenga chuan ro pui chu han en wanga chuta thattur chein min ti ati tamai ni chu ro pui chu han ngoi wanga chuta za em hian anui ta vak maya nui chung chuan ching hnia moi mua imai mi ziala ni chu ti pa chuan anui le vaka Maenga pok hi ve suk ringot nia mu mang mai ani atia ro pui chuan ti daila hei hinga tinge ti pa chuan Maenga korwara thi sen kai chu ron lek ka nga Maenga chuan a kor hlim pa chuan ka ser kha ron thi vaka ti pa chuan a om ser chu mua alo thi sung mai oi I hiat vakem ni doctor kan pan le mai don mi atia Maenga chuan angai lo alo ti muka ro pui chuan Maenga oma ser chu va khoi tuma apun vak mai tura sin ati lai chuan nget tak hian ro pui kut chu lo man thut maya rum zet hian ro pui chu mela angai lo ga ti chu ati vin khur tamai ro pui chuan a kut chu la son vata kan kal lo nga ni mai lom analut tuk khatia min mer vak kher kha ngai lo atia lungoi lo kher mai ka tha e min ngai to su tin Maenga chu kal son ta daya zana lo thleng le ta Chhandama rinte I dong kim le Maenga te chun thu khoma ka den pa chuan rinte chuan jing lama thil mu te chu soya sawa thala tura chuak mai chau kha kania ma se chau ak li ranon tla sup maya mak takani an thi vek le ngal an khong vek boka mirap takani ti ina soya Chhandama chuan engwakani lovang magnetic storm vel wang te poni theisin alo tia rinte chuan magnetic storm wang chu ni theilo hrim kamit ngein ka muwa thil mak takani an ma ni khan in ti hlum ni mai ka hria arwala in ti hlumang mai an ni atia Chhandama chu ron nui huka sawa te chun in ti hlumanga mo alo tia rinte chuan ka hrebik lo ka hrethiam bik lo ati ringota meizel pak khu hlar pa chuan Chhandama chuan thon tua po chawak te hi chu sual te khinna nan mang tlang puya chuwang chuan thil thalama ni chu varin om lo ve ti pa chuan rinte chu han mel deuh khera dongki mi po chu lo tong chuak ve in chu tiang lam deuh chu kei pon ka hreto chiat na lo thleng tur pathian in minon hriat lok tir te pon ni thesin alo tia rinte chuan vin lek hian chu tiang soi su chan enge mo chu omang ma se chu tiang chiat na thleng tur ti vel chuan lo te khin lo tek ha ti deuh hrepa chu ta dongki mi chuan ngoi rengan bula lo thu mek Maenga chu va ena nang enge ngai ve dan atia Maenga chu peilo mel tak chuan aron hoi chuaka zoi muang fan ra hian kei chu helai hmuna hian
eng thile mo tak chuan keima ni hi min thunun ning ka hria a thalam nge thalo lamero ka soi theilo aron ti ta dai mai rinte chu nui vak vaka mu sit mel tak hian ma enga chu ena ani chuan eng chuan nge min thunu nanga han soi ta che eng thil nge kan chunga hian thleng don po soi lo lo te nang zol nei pa tham lo tak chuan a han ti khuma rum zet hian ma enga chuan rinte chu mela thina a ti ringota an ngoi ta thiap mai ani nen sek sek hlom ringot ma enga bok chuan khatia chawak thiaron tla sup sup mutu ber chu thi don ning ka hria i mu chiang tak tak mo a han ti le a rinte ngai dan chu ni ta ho lo a ku ta hum ru a dot ka soi ti na em ni a ti ve ta khur khur maya ma enga chuan lo lo mel tak hian ami ta tak chuan a lo en let ve a ka soi mai mai ania ke po thil mak de uvoin khan ka mu ve lom a ti a dong ki mi chuan engei mu a lo ti vata ma enga chuan ka mu sual po ni mai thei ka chiang bik lo a ti le daya rinte chuan ma enga chu lamel rum khop mai dot ba ki soi lawang a lo ti le hlura Chhandam chu ron in rol vatin khai khai du to kang u ideng le tanang ule tin bo ruak chu ron khap dai ta hra mani rinte na deng le tur chia akat ken lai han en chu jokar vek hi lo ni a amak tilu tuk le lau box hi chuan do kana chuan ka chu the thla ring zet hian ati vaka Chhandam le dongki mi chuan makti zet hian rinte chun lo en hu mai ma enga ero chuan huat mel tak hian rinte chu lo mel khur maya rinte ngai chu thato ho lo Chhandam chuan enge nia rinte tina zota ma se rinte chuan chang lovin arum lama pan ta dai mai ani zanlai dar som pani le chan ve vel ania ma enga mu theilo chu pona chuna wa khar taringota khuwa vot ma thila chu thavuk vuk mai ma enga chu thelret kung bula chuna wakal naya chuta mei che trapri ni om tak hi hreta a hoi kuala tu mala musilo nunglama hoi le a annu pathen na room varanda chu han en chowa varanda chuan le lam hoi chungin anu pui ro pui chu lo trap vak vak hi lo nia mut korwar pante chaw hale ngal ma enga chu han tlan chho wata an ruma chuan lutin varanda lam chu pan ve tangala varanda chuan ro pui chu ma enga nung chon jong chuan alo dinga alo la trap hom hom mai ro pui ka ti palo tukin jinga khatia ka ti na che wang khan ti na che ka tummi alo nia ke po hian eng thil nge ka chunga hian thleng tamai hi ka hre thiam bik lo helai mun kan thlen tira tang khan ka om dan hi dik to lo ni thil mak pui pui ka muwa soipo ka soi fia thiam lo helai mun hi ka lau tak zet ani ma se mo chhuah san chu soi lo chhuah san ka tumna ri ru ringot po hian min ti lau zuwa le loi si ni hi ti na nu pui chu bemol mola ro pui la chu trap ring tel tel maya ma enga ngai chu thata ho lo wakal nai pa chuan du tak min ngai dam ro thinrim to su tia dara wa vuan chu alo vot thlur mai chu ta ro pui chu ron hoi le ta ma enga chu perdor mai ro pui chuan mel renga nei lova a mai chu lo mam thlapur mai ani ma enga hlau lu tuk chi ai box hi chuan ro pui chu rek ta vak ringot maya chu tia nu pui re vak vak lai chuan a beng bula chuan anu pui o ngei mai chuan du tak aron ti thut maya a phu zok mai amu mangrama tang chuan a har chuak zok maya dokan boina lo mu hil tlang hi lo ni abula chuan ro pui lo oma lokal ro ruma han muang ti pa chuan ma enga kuta chuan a vuana ma enga chu han hoi kuala in hnuai sitting room a lo la om reng maya eng thil nge thlenga a ti ringota ro pui chuan i lo mu hil tlang dai alom lokal ro ruma chhonga lang a ti ama se ma enga chuan a du thlat lo ai ka mu hil du lo a ti tlat maya i molem ni i chau mel si i mit po bui vek to nia a ti a roi chho lui ta ma enga chuan khum chu bang si chuan a nor phaya ro pui chuan tha thiam lo tak chuan a lo en reng ringota min en reng lo khan khum mong lam hi lo nor ve ta che a ti a ro pui chuan enge khate nor phei khera a ti a ma enga chuan bang hi sik reng ka du ka him zo khang a ti ringota ro pui chuan a pasal che zia chu makti tak chuan a thlir renga ma eng engla ka tangin moi him duwa tina zota
Maenga chu ngoi vunga chuta I englo katla palang ti ka lau thina tin chuan lama siam taringota ro pui chuan tlaki lau wang chau chuan em ni tina zot le a avani nom me apoi viu em ni bang siam mut ka du ni mai lom win lek chuan atia wardrobe lo in hong chu khara akal boka ro pui chuan tingai kal khera tina han zot le shama atula ni mai kongka po kha kal telte atia ro pui po chuan kongka chu vakal ve maya inge ziania min hril vela a han ti le a maenga chu han tho haka ani nom zona min zot reng su a ti lur maya khuma chuan an muta ve a ro pui chuan du tak ipa thil pek po chu pom ve mai la kanin danga helai mun hi chu san wat te ang atia maenga chuan a theilo alo ti muka ingwangin mo tina han zot le a chuta maenga chuan Chhandam manen kan soi fel vek to ati le ringota ro pui chuan Chhandam ate chu fel alom a hre thiam vek mayang nu le thlen man hi kan pek bel dewanga a han ti le a theilo kan soi fel vek to chu ni mai ati tatlat maya ro pui chuan inge heti oma tin trap lek chuan ma enga chu nam soka ma enga chuan engkim hi hriat ve zela ngai lo tin le lama hoisan daya Zing lamdar ni vela ritoa dong kimi mulai chu har zok mai a thu chuak lol maya pon lama chuan phun sep thoma hre tatlat khuma tang chuan a thowa tukver lam chu va pana tukvera tang chuan a hoi thla thel ret kung noya ma enga thel ret kung ma ban phara lo ding chu muwa dong kimi ngai thalo chu va chuaka a torchlight nen chuan thel ret kung chu va pan ve a ama nung chon zongin maenga chu ban phar chungin alo ding renga ava pan nai zela chuta maeng engei tia tina vazota mase maenga chuan a chang lo ala ding ngoi reng dongki mi chuan maeng nang mai ni tiro tina dara va vona tuma chuta maenga chuan le lam la hoi reng chung chuan ti boisu omtir mai ro aron ti thum ta bulbul mai ani chu maenga o ni poina shelo palian tak o thum tak ang mai ani dongki mi hlaulu tuk chu in chung lama chuan rang takin atlan nu le tangal wata maeng I harem tin maenga chu Chhandam chuan a soi vaka maenga chu ron hara an hoi kwal chu pona lo mureng mai Amazon chu han ena theret kung ma taka chuan alo oma ka tha ati zoi sapa Chhandam chuan hote ilut teang hei I vot vekalom ti inin chunga chuan a hruai lut ta thingpui sa thaver vor tak mai chu ro pui chuan a thli chuaka maenga chu pe a maenga mel chu chetul tul maya amita bui veka a sen room bok a chau mel ma avun po dang vek to ro pui chuan maeng ni zan khan tinge po nai chhuah daya atia maenga chuan ka hril to che kha ka hrebik lo ka tho aniang ati ringota ngai thalo tak chuan kumnga chung te meu ibula ka lo riak ve fo to a ma sei thoat kala hrengai lo alo tia chuta maenga chu nui suka tuna ka tho ani mai lom ati sam ta ro pui bok chuan thil dik lo chu omani tiro tina han zot le a chuta le maenga chuan enge ni waka kainok lum mai donem ni ati tamaya lungoi lo tak chuan ro pui chuan wangsu ni zan khan pona khan vot ti ni khur lum thesin ka thu soi chu oila doctor chui pan mai te ang ati le a maenga chuan kan soi fel vek to kha ka thalom ka ngai tom lo ala ti rama ni lo dongki mi poina mu chei ti lo thon zia te kai shem ro pui chuan han ti le a chutia han ti chuan maenga chu nui ta huwa maya ro pui chuan wanna huna ni lo nia tina lo vin shepa nui var chung chuan maenga chuan nang hi chui van lomom reu takem tluang te ati ta dai mai ro pui thin rim mel po chu makti na melina in thlak nga la tluang te a tunge tluang te chu tina han zota maenga la chu nui renga iminga ni lom ni tluang te
iming hi ga du zong takani be se na hlirin na khating ka hria ala ti ta deuh dewa ro pui chuan a pasal mi ze in thlak thut tamai chu makati rolin ara plek lek zo Maenga la chu la nui huwa huwa maya thinrim tak chuan ro pui chuan room lama chho san ta dayani Dongki mi chuan a khum chu lo siam mol mola a siam zo chuak tur chiat chu kong ka bula chuan Maenga chu lo ding reng maya Dongki mi chu phu chiang kher mai Maenga la chuan mit bui chur chung chuan a lo en renga room chunga lu pa chuan ni jana ka ti hlau che ni oma ka ti pal tak zetani atia Dongki mi chuan khur dar dar chung chuan a poilo ti ringot chuan a changa Maenga chuan Dongki mi khum bula thalak chu ena hi pasalem ni khonge tuna oma tina zota Dongki mi chuan athito ati muka ava poive athi main minu na boilo turina hril ngai chem a han tilea Dongki mi chuan a lau tak zetto do kana Dongki mi la phiar chu en lea ava moive ti pa chuan a la phiara thilin ziak chu chiara the light will defeat the darkness hi nge om ziania atia Dongki mi chuan thim chu engin a hneang ti na lo mel tak chuan atia Maenga chuan io em ni ti pa chuan mit meng sen room mai chuan Dongki mi chu mel khur maya Dongki mi chuan chan po changam to lo chua tum chia chu Maenga bok chuan ni zan khan hi thei ngila ti pa chuan torchlight chu va pe a Dongki mi beng bula chuan zoite hian min zui ru to ngai sung che abikin zan la ya ti pa chuan a chuak ta amit meng te reng reng kharap thlak lutuk min tha tumang mai nin melani ti in Dongki mi chu Chhandam bula chuan a vuina sakher mai Chhandam chuan thleng hruk fai pa chuan ingai dan mai mai ni chu a ho lutuk ni zan wang khani la lawem ni alo tia Dongki mi chuan ni zan chungchang kha chu soi to lo te alo ti muk maya Chhandam chuan a thowa mai mai ni kha nang po wakal kher lo turania alo tia Dongki mi chuan thu tak zet thian ani lo Chhandam a thowa lo thil danga omani ni zana ka mu khama enga ni lo ram hoi jok ning ka hria ati khur dar dara Chhandam chu tho haka du tok ro Dongkim engma ni lo alo ti sam le eta ani le torchlight ka thlau min pelet sia thowa ni se hredo nim ni minu na boi to lo turten min hrila zanlaya ma en thla to lo turten min hril bok ati le deuh pang panga Chhandam chuan le lam hoi reng pa chuan ava ma kom ve alo ti ringota Dongki mi ngai dana ni ta ho lo Chhandam ka thu soi hi ngai thlami alo em ni ati vin lura thu thlenga chuan thuina thapta zoi zoi mai in thiam lo mel tak chuan Chhandam chuan a ron pan na ya I thaim avatia tap chung chuan Dongki mi chuan ka hlawani helai hmuna hian engemaw tak chu omani atia Chhandam chuan kalo ti ti puyange tap to su ti pa chuan a kwa Dongki mi chuan Chhandam chu lo kwa leta in thlalel tak chuan aninen ngoi ngoya Dongki mi jok chuan Chhandam chu fop tamaya Chhandam po chuan a lo chang le drang kher mai ma sengkal thui don chau tia chuan Chhandam chuan nilo thil dika nilo ti pa chuan Dongki mi chu nam son waka akal san ta dai mai ani zana lo thleng le ta ro chu sur na sa em ema khopueri dur dur bok Maenga chun khumbula chuan a dinga anu puimu hi lai chu rum zet chuan a en renga amit mu te chu hring ngul maya mi hring mel pa nga ya puto meu lo pona chuan a chuaka in sira so dur chu la thel ret kung lam chu va pan le ta ruala chu sur na satul tul maya Maenga chuan thel ret kung bula le chu so dur mang chuan a lai ta wak wak mai fit som do na thuk vel chu lai khwar ta wat mai mi hring pa ngai ti thei phak ba ka ni ti chuan a lai zela atopa chuan engthilemoni chu lai chuak ta gut pha tiat ve lek bom tereu te hi nia rangka chakrong ani Maenga chuan chu bom te chu la a van lam hoin rap thlak tak mai hian anui ta wak wak mai arum tuk vera tang chuan Chhandam chuan Maenga thil ti zong zong chu lo en renga makati kher mai Maenga chuan a thil lai chu vur le veka ti chuan ina chuan a lut ve le ta ni
khua lo vara ro pui po chu hara a han hoi kola abula chuan ma enga chu le lam hoina lo muwa ro pui chu a tho chuak them thema a pasal muthil lai chu rem changa la in wardrobe lam chu pana a hong tur chia chu ri reka hria a le lama hoi let ngal wat ma enga chu khuma chuan lo thua rum zet hian ro pui chu lo en reng mai ro pui chu phu chiang kher mai i lo tho to ni mo ati ba nuaya chuta ma enga chuan ne lom lo zet hian zon nei wang ve tluang te atia ro pui chuan engma ka zong lo i ati lai chuan ma enga chuan engei zon soi wat ro tuna tang chuan dan thar kan siamanga i zom thlap thlap tur aniang kami mal thil te hi ka phalna lo chuan i khoi tur ani lo i hriam ati khur khura ro pui chuan ma engei boina ber chu ni a han ti dek dek chu ma enga chuan win zet thian kami mal thil te khoi to lo la ni mai ati lur maya ma enga opo ang lo midang o da yani ro pui chuan lau chung chung hian helai muni chu san watang ati zoi sapa apasal chuan ngai poimo lo mel zet hian khuma tanga chuk pa chuan kawasil ve mole ni zan chu zan coin le ka la ya ti pa chuan nui vel huwa ro pui chuan ka thu soi chui ngai thlaim voina hian ho lo teang ati le a ma enga chuan a chang lo azimar vaka azuang tuk mai boka ro pui chuan makti tak chuan a lo en renga ma eng tinge khate oma ka lawania atia chuta rum zet hian a ron melta min hlawem ni ti na ron pan tamai ro pui chu khur der to o ka hlaw che ni ati ta topa chuta ma enga chu han nui khi sunga ani te chuan hola i thei ani phot chuan ati le a ro pui chuan i tel lo chuan ka holo wang ti na lo changa ka hria lom ti pa chuan ro pui chu nui vura ro pui chu ru matang chuan a chuaka chaukalama phein aril ru ha le lau box si chu awatap ta hom ringot mai ani ma enga chuan wardrobe chu honga a box lai chhuah chu la chuaka chu vele chaukalama ommek ro pui taplai chu top ta chat a beng chu ron kiu vong na ti kher mai a beng chu hupa alu chu na ngut box si chuata chu na laptop chuti lai chuan Chhandam chu pona chuakin thelret kung lam chu wapana a thil mu chuan a bar khai tak zet thelret kung chu lo lung nuai maya makti na en ringot mai ani dong kimi jing tho po chu ron thu chuak hlola amel ngai amel ngot do kana mai mom pakhat lo wak chu man loka mai mom ke te chu malte te chuan a pot bunga anara tang chuan thi sena ron chuak zoi boka ma se hriang poinom chuang lo rin te po bang bik lo amita tang chuan thi sena chuak zoya na ti ema arum vong mai mai nga churu matang chuan a chuaka chaukalama nu pui lo le reng chu muwa anu pui ban chu la loka nuk tamai anu pa chuan ro pui chu bemol mola boite I chunga thil thleng mek hi makiti tiro iluna em khonge a chan kan rilang che ti nan room lama chuan a nuk pheya khuma chuan a muta ro pui chu hoi a ruai maya tong tuma ka ang zo chu ma enga chuan a lo hup wata nilove engma soi ri su ka thu soi hi lo ngai thlaro o mei che sual takini chu wang chuan tuna hian an rem mek che ni hi tu tengen ni hreduem ti pa chuan a ipte tang chuan box chu la chuaka he bom chunga huai ho hian an rem che ni an tong chui hre them atia ro pui chuan a chang le theilo dim lo tak chuan ma enga chuan ro pui chu rek thuta idam vele kan hodon nia o mutui o tuang te ti pa chuan ro pui maya chuan a liaka akal santa in hoi sitting room a chuan Chhandam a chuan zu lo ina ma enga churon chuk thla in Chhandam bula chuan a va pheya do kana zu chu va bana kalo in venge in ko mai teang ti pa chuan zu chu tuipo pol lo chuan a in khola Chhandam a chuan chiang fek fok hian nizan khan tinge le khai lai vaka ti in room zet chuan a han mela ma enga chu nui vura nang mai ni mo min lo en thlatu kha ka hrerenga lom tinge ilo kalaminon zo mai lowa
tina lo zot le ta Chhandam a chuan enge lai chui tum reng renga tina zot le a ma enga chuan thon thu min shil khaila hriam adik tak tak ani mel ro phum ruk chu ka lai chuak to isayang khan ram hoi ho thil ti theinan phum ruk kha ka lai chuak to ti pa chuan a nui tho maya Chhandam a chuan thuom je nei lo soi su I thowa emo zun che thin po ni la poi ka tilo boina engma ka nei lo ma se imi zia hian ka mi khol dang te hi ti boi ni chuan nang nen hian boina kan ne ni mai ati chang fak maya mai enga chuan ngai nep mel tak hian dong ki mi chung chang ani moi soi chu ibula min rel ani nge yang alo tia Chhandam a chuan tu man an rel lo che ka hril jok che ni ka mi khol te ka ngai saka boinan nei ka du lo abik takin dong ki mi phei hi chu ka ngai na a ka thian tha takani atia ma enga chuan nui chung chuan imut pui to em ati tamaya Chhandam a chu thin rim kher mai I tong kam kha phim khur ro ate vin tuara ma enga la chuan nui reng chung chuan oho ka ti pal ila ti lo ni mo awa nui za thlak ve za nai mut nai suang tu azia om thosia ala ti ta deu deu Chhandam a thin rim chu in sum zo to lo a tho thu ta ma enga koro ma chuan awa tha ma voi khat po an soi le te ka thatang che ati khur khur mai ma enga la chuan a lau lo na samaya apasal bula khan athi ma khan ni tiam to tla chia lom te ro aming po ka hria moite ania I thian tha ber ani bok ka u nau nu angin ka lo en ko lang ti in dam do ina kut vuani ni tiam to kha in dom hlum ta ni kha a accident thui hriat tir po kha ni ril ruat thil om lei ngai tu na po ka shevek dong ki mi khai be sei ngalani adikem ati ta phiar maya Chhandam a makti lutuk chuan ma enga kor om chu thla a thu thlenga chuan a thu nok mai chu tiang thil engma om lo oi om lo engtin nge ati ba nuai maya ma enga chuan la du tok mai lo chuan zo na tam taki dong nge yang tero ingai tu na te nom tak te po kha ka sheve kalom ma sei lo tiam to sia dong ki mi hi du ti po ka hria ma sei thu tiam wangin in nar zelani nang ma le nang mai in shemani Chhandam moite bora lai hlim zia le lom zia te kha dong ki mi ne na hi ni soi to em ti na zot le a Chhandam a chuan ngoi ro ti bakina chang theilo ma enga nui mel chu mi hring po ang lo a mai te la chu dang vek maya Chhandam a po chuan a lau ve ta tungei ni ati ta topa ma enga nui mel chu top maka thinrim na hlirina khata tunge ka ni ti hi hriata poimo lo enge ka ni ti hi poimo berzok tu na tan chuan ma eng tin min ko hri mai ro atia chhuah san ta a dong ki mi chuan a hnar thi chu tuai pher luai maya ala phiar te chu chep chhevek boka chuti lai chuan in chunglam panin rin te chu ron chowa amit chuna ti kher mai athil mu te chu fi lo veka akalna tur te chu dap chopangai hialani dong ki mi room zona mei che pakhat loading dong ki mi ni om tak mai chu chiang lo deuh chuan awa muwa zoi muang awa pan phei pa chuan dong kim nang mai niem ka mi thi na lutuk dam doi enge motal min han noi sakte awa tiringota chu mei chia chu dong ki mi ngei chu lo nia rinte chu pot na ya akista bor maya rinte chuan makati rual in nuama ti le a alo ngai zon ruk le lo it ruk e me main chu tiaron fop tamai chu amit na te po chu re ngal vek hian a hriani dong ki mi chuan a beng bula chuan min du ni lom ni isoi thina ni lom ni ti pa chuan khuma nam thlua athom no te po chu lip ngala Chhandam a chu dong ki mi room lampan chuan a han chowa room atanga thom lo chuak chuan a ti hril hai kher mai room kongka wa honga athil mu chuan a ti thin rim tak zet dong ki mi le rin te chuan mi pat mei chiat nan lo mang mek ti chu chiang takin awa muta dong ki mi la chuan a lo la nui zui thin rim tak chuan in hnuai lama chuk le a asilai pok ruk chu la chuakin a mu thun ngal mal mala chuti lai tak chuan rin te a local thuta Chhandam a chuan a silai chuan a lo tin ngal rin te chuan a ban phar ngalin ni lo Chhandam min kap su ati ngal vaka thin rim tak hian Chhandam a chuan nang phiang sen khan dong ki mi ati lai chuan rin te chuan ni lo Chhandam eng tin nge thlen thei ka shabik lo thil dik lo chu omani silai kha da thla la in belokang atia
ma se Chhandam chuan ala tin renga local nai su ani lo chuan ni thluak kha ka kap dar vekang tina vo khur maya rinte chuan zai dam takhian ole ka local nai to lovang ma se min ngai thlaro helai hmuna hian engemoni tak chu omani kan thluak le kan taksa te hi athunu nani kan vai hian kan danglam vek tukin jing khan ka mitaron na vaka ka mita del done mokati man hi alasin dongki min khatia min lo ti na chan po kha min du wanga ni lo eng thile motakina ti tirani lo ni lo ta se kan che suala wang khan min that tak donim ni a han tia Chhandam aril ru ha boxi chuan silai chu ka puak dura dokana chuan a the thlanga la rinte chuan vin za thian imolem ni min ka fu te uzia kha ati vin vaka Chhandam chuan zoi sap hian kati pal enge ka chunga hian thleng ta hi ka shabik lo ani ati thop sata rinte chuan awa pan na ya apoilo ve ente thian pa tuai mun tak chuan min sai ru ani atia Chhandam chuan ani lei mi chu enge na tina lo zota rinte chuan adam to e tina lo changa min lo zui ro thil ka mu ti rang che Chhandam chuan atia pona chuan anin zui chuak ta a thelret kung bula chuan an ding du na Chhandam chuan ma enga hian ni zan khan helai hi lai vak maya thuk dewa lai nuwa vur le a ro phum ru ka chare tia ami zia po mak khop mai tina han rila rinte chuan ka mu tira tang khan ka ring hlol lo ni ma enga hi chu asap tong lam dan te khan nala mi chang kang takani honeymoon man na tan helai ram noe resort la siam that zo lo khera ron thlanga til mak takani an ti ve a Chhandam chuan engei soyom zia re thiam lo tak chuan alo tia lekha thiam takania keini himin rokatuma kan chanchin theu te hi lo chui chiang ti na ni khayo ama khan tinge mokalo hriat thiam mai lo le ani khan min sai ruya kan poisa te hi ru katumani atia Chhandam chuan ma se tinge zan rea helai mun hi lai chiam si alo ti ve a rinte chuan ka se to bik lo ati ringota chuta Chhandam chuan motor lam chu vapana rinte chuan khongi kaldon alo ti vata police ka kodon tina lo changa rinte chu nui suka engei shrilanga imi khol pakhatin le la ya ithuruk te hria chu chui wa hril donem ni alo tia Chhandam chuan engtin nge kan ti vak chuan anga tina han zota ka hrialom alo let le huna he zong sen pa hi kan lo mananga kan soi sa rep don nia atia Chhandam nen chuan in chunga chuan an in zui luta an thil ti tur vel chun sei dun ta ni ma enga churam hnoi lam pan chuan akal zela akal thui tul tula khuwa chu ron thim tamup mup mai amazona chuan chingne lian zet mai dum vek le mit meng eng vek mai hi lo kala ma enga chuan lo en renga kamu mangem ni ati ringota chuta chu chingnia chuan akal huala othum tak mai hian nilo imu manga nilo aron tita ma enga chuan chingnia chu en renga tungei ni tina han zot le a o chuan helai mun hi karamania he saha tlang hi katani karama lo lut mi hring tei ka ngai theilova ka that thin eng ne tu ka ni a thimlal ka ni ram hoi te pathian ka ni ati ta chhur chura ma enga chuan hlau tak chung chuan eng ti turin nge min du ati le a chingnia chu ding chota ma enga chu en renga chuta othum tak mai hian zan lo thlen huna ka hruai ho leng che ati ringota ma enga chuan mi tui tla teu chung chuan tuna min hruai ho ro ti na nge na o chuan ga jong muang chenga engkim hi zanina hian a to vek to turani thatang che an vai son thatang che ka thui zo mani chuan hi manga mihring pa nga ye let le thei bokang atia ma enga chuan ani lei thu chu zom lo taila atia o chuan irem ti vek to aron ti le tamaya ma enga chuan a lei chhuah bom te takte chu la chhuaka nilo ka theilo ti in bom chu vom bo ta daya a trap vak vak boka nilo kamu mang vekani ataki nilo kamu mang mai ni ti na ma ching helian tak chu vin vak vaka chuta o bok chuan ka thu soi hingai thlaro he hi ka o tak tak chu ni e ati thum bul bula
chu vele ma enga beng chu kiu ta vong maya na tura rak vak ri te chu chiang takin a hria a benga hupa na ti kher mai a thing noka min kalsan ro ti na ngen loma a to pa chuan ni kho shelovina letta a chingnia po chuan a kalsan ve ta ni zana lo ni a dongki mi le Chhandam te chuan ma enga te nu paru ma tanga ro pui trap thom chun hria rang tak chuan an tlan chho nga la ro pui chu bang hengin a lo dinga bom kha pai bo saka ngai ni a tiringota Chhandam chuan eng bom mo alo ti hu maya enge ni ka shabik lo kha bom atang khan thomak tak alo chuak boka chuan ka mu boka ni a han ti khur dara dongki mi chuan eng moi mu alo ti wata ro pui chuan hlau mel tak hian thla ka mu ni lim thladum vekani miron pan naya kathi do ni mokati man hiala atia trap hom maya dongki mi chuan avakwa imu mangmai mai ni chu engki ma thale vek mayang atia Chhandam chuan khongai ma enga tina zota ro pui chuan ka shalo alo kirle ka beisei atia chuta Chhandam chuan thin rim tak hian lungai su lo le ro se engkim garwa man vek to ti pa chuan a chuaka kongkhar khari bur mai khonga in tina su o tin ro pui chuan au zui loma dongki mi po chu chuak ve ngalin ro pui ka lo let leang tin dongki mi po chu chuak ve ngala loading te khonga in dongki mi na ti ta ka chuan Chhandam po chu dinga dongki mi chuan katina che a kati pal rin te nen kan che dan kha a chan ka hrebik lo khonga in Chhandam min hosu atia Chhandam chuan ko holo che ilaka karil ruput dan chu langai reng tia kalsana tuma dongki mi chuan Chhandam helai hmuna hian thil mak taka thlengani nang poini hriat thiam lo thila thleng me kani iti top theilo tu man kan ti top theilo atia Chhandam chuan engti turin nge mindu atia dongki mi chuan tlam bawang helai hmuni chhuah san mayang Chhandam chuan an lu thinga mi do ijep kani lo ka mel ma chu ka tlan chiat san lowang ani ai sual po ka tukjal nem to lutuk min ti boy man chu mu khopang atia akal son don chi ati chuan dongki mi chuan ka mangai che ati tamaya ma se Chhandam chuan chang lo in hoi lama chuan a chuk san ta thova in hoi lama chuan rin te po Chhandam silai pok rukeng chung chuan a lo thu renga Chhandam chuan rin te tu ma khang kap tur ani lo ti pa chuan a shui shuala la a tu bo chu la le boka chuta rin te chu va mel le a ishiamo ati le a rin te chu ron thova kan siang chu ati ringota ma enga chu har hlol maya om nalai chu hanin kwal vela ram hnoya chu na lo om reng kholo thim vek to a rang takin atlan ho nga la in chung chu luta alo re thiap mai arum lama chu na chowa anu pui chu tui takin alo mu hil bora ma enga chuan ro pui chu en ringa ro pui po chu ron har vein ma enga chu ron en ve a chu vele nung lama tang chuan Chhandam lo lang thut maya tu bo chuan ma enga luwa chuan a chu popa ma enga chu ni kho shelovina thal ngal top mai zonga haro ti in Chhandam chuan ma enga maya chuan tuina thea ma enga chu ron har ko ka chu thlenga phor beina lo oma abula chuan ro pui chu thap chungin lo thu reng bok shil hai tak hian enge omzia eng thil nge thlenga min fiam em ni anui za thlak lo khop mai tin Chhandam chu ena midang ho chuan ngoi rengin an lo thlir thap ringota ma enga chuan an pui chu ve na ro pui enge omzia ati le a ma se ro pui po chuan a chang lo Chhandam chuan ma enga sama chuan a thama khu eng thil nge tin do kana ma enga bom tereu te chu ko ka ma enga chuan makti takin khoi tang nge hei hin nei thei ati hu maya Chhandam chuan I jacket ipte tangin alo tia ma enga chuan nilo ka pai bo dai to sia thil the nilo atia chuta Chhandam chuan aina sa chuan sama chuan a tham le waka ma enga chuan min thlaro min chuaro khonga in ti na nge na Chhandam chuan hei hieng thil nge ka ti chu ti na zot le a ma enga chuan ka shelo tak tak ati le a
chuta Chhandam chuan a hnek sia maya ma enga chu hoi shak mai thinrim tak hian ma enga chuan in a zo ta em ni ropui du tak enge omzia ati vak vaka Chhandam chuan min buma min tha ve ki tum ti kan hriani tungei ni chiang takin seiro ani lo chuan kan chhuah don chuang lo che ati le a rin te po chu lo tong chuak ve in tu ta na thok ngei ni alo ti ve boka ropui po chuan tap chungin ma eng tinge ruma khan min kal khuma ti na lo zot ve boka ma enga ti ngai na shelo chu trap pur mai in thil soi omzia hi engma ka shelo kalu hi hai moi moi renga abaking ma ka shelo ati luam luama Chhandam chuan i hriat na that em kha han ngai to chiang te alo ti ela to luam chung chuan ma enga chuan ka har chi kharam hnoya ka lo oma kabula chuan sabathi tam takan lo om boka ati lai chuan rin te chu thinrim je thiana rong kala ma enga sama chuan a thama a khabe a chuan silai chuan atina zonga tunge kani hi riem ati vin tuara ma enga chuan o hria e lalrin sanga upper republica khosaini tina lo changa rinte chu thinarim zual sawa ke hi min chui ru ni tiro ati le vak vaka ma enga chuan ka chui lo che tu ma ka chui ru lo che u ati trok troka chutia pasal rinte an silai tin reng chunga vo khur khur chu ropui ngai dan in tabik lo a tholoka rinte chu zuan ta vak maya rinte chuan ropui chu chuata chuan lo the thlu thuaya ring zet hian ma enga chuan nilo rinte kapsu tina aw vak vaka rinte chuan silai chuan ropui chu tina miron ti boy vengam mo atia Chhandam chuan rinte insumro alo ti ve boka rinte thinrim laklo to boxi chuan Chhandam po chu tin ve tamaya nang po khalo nai su tina vin ta khur khur mai du tok ro u tin dong kimi chu aw vaka an re ta thia pa in molem nia in la thiam chuang na nge hetia kanom chan hi he bom wang hi ni keima ni le keima ni in that turin min du ni doilam thil enga muni tak chu ni kanin thurwal ve kangai atia silai chu Chhandam chuan awa chu sakwata rinte chu thohaka nilove dongkim ma enga chau hi lom tha ka tum hoite Chhandam milo puite hemi soli mun dangai da dai tiang atia Chhandam le rinte chuan ma enga chun phon na hrui le thutleng nen chuan an zona in hnuaian chuk puya ropui po chuan a zui ve a dongkimi po chu chuk ve tuma ma se do kana bom te chu ron rek reka dongkimi chu ding chat mai bom te chu wa pan naya chu ta benga ron kiu ta vong vong mai a beng chu hupa amai mi chinga engemoni hi chamngal char bok chu ta ron mengwar kuwa bom te chu la nui var vara in hnoilama chuan a chuk ve ta in molem ni min chu wat ro ti in ma enga chu rak chel chul maya kudam lama chuan an zon thla thok le khata rin te mi chu ron na le ta vak mai anal tukka mi thi ti in rin te chu rak ta chul maya Chhandam chuan rin te chu boi pui ngal wata chu ti lai chuan ro pui chuan ka pasal sa chuaru alo ti ve chen boka Chhandam ril ru ha boi to box hi chuan ro pui chu banga nam beta lorak su thi vei duem ni ati khur khura ro pui tlan chero ma enga chuan alo ti ve vak boka chu ta rin te chuan ma enga chu han nek hoi le sia maya lo beng cheng su tina vin ngal vak boka ma enga chu thi phung to mai rin te chuan Chhandam silai khamin lo pete kan that lo nge atia Chhandam chuan silai chu pe a chuti lai chuan dong kimi chu bom te keng chuan chaukalama pana me chem al sau sawa bom chu halta bom chu kanga mase kang reilo me al chu thi ta dai mai chu mirwal chuan karen zong po chu thim ve ngal vek bok in chung chu thim ta vek maya chu ta in chunga chuan tuk ver eng mai hong si lo chuan thliron tholu ta vak mai dong kimi chu hoi a veka zau tak hian a meng hru boka dokana shui shual chu la pon lama pan ngal Chhandam le rinte te po chuan kudam chu chhuah sanin eng chhit dan turan ngai to ngala thimjinga chuan ro pui chu indap kwal vela ventilation atanga thlaeng lo lu chuan a pasal thi phunga lo thu chu ron chuna rang takina wapana ma eng thil nge thleng hi
rap chung chuan avatia ma enga chuan chau mel tak hian ka hrelo helai hmuna kan nom reng chuan kan thi nge yang alo tia chuti lai chuan Chhandam po lai zong in dap na sa chutia kal kol vak lai chuan pon lampana dongkimi hrui hrual keng chunga kalmek chu va hmuwa ading chat mai dongkimi chu ron hoile ta chuti lai chuan rinte po chu mitaron na le ta amita tang chuan thi senaron chuak le a chuata chuan atal vak maya Chhandam chu watlan phein nilo dongkim tisu tina au ngal vaka dongkimi chu kal zela Chhandam chuan va zuya tuma ma se kong khar chu in khar tlat kong khar chu beng vaka ma se hong theilo tukver lama pan le a pon lama tanga inkal ang mai na hon thei chuang lo du thlan tur pani che kan nei kan panin kan tlan bo dun theya nang mai ni tlan bo thei bok nang ma tlan bo i thlang ani chuan man mola chuak wat ro mai nga chuan ro pui bula chuan atia itel lo chuan khoya ma ka kal lovang tin ma engan phol na chu wa phela anin ko a ro pui chu trap zoya chu ta voi le khata ma enga mel chu ron dang lamin amit chu ching hemi tang mai na engle ta pup mai ro pui chu rek ta vak maya arek lumta dongkimi chu thel ret kunga chuan loni na zara chuan hrui chu bang liama hrui mor le lam chu sui muala angonga veta tukver chu Chhandam chuan a chum vaka nilo dongkim tilul su atilom loma dongkimi chu ron hoya Chhandam chu en vonga a zuang thata ti chuan dongkimi chu in ok lumta Chhandam chu thing hok ma enga chu kudam tang chuan a chuaka mi chhemna bula bom te chu wala Chhandam omna lama chuan ava pheya Chhandam chu bok khupin lo tap zoi maya ma enga chuan Chhandam bula chuan tikhani thon thumin ril kha atak nge ni ti oi toim a han tia Chhandam chuan a chang lo chu tarin te chu rom bok wak phein ma enga chu silai chuan atina ma enga chuan ava ena amu om lo ati zoi sapa rinte chuan silai chu han meta amu om lo tak ma enga chuan imi chu nge ana a han ti le a thinrim takian rinte chuan a ma khan lo kap lum lo cheila thaturania ati khur dara thutlem te nu chia tur che uin huai ho hian min phal saka indam kho chuak don silova chuwang chuan lekha kan nu chia che u ngai ni ma enga chuan atia chauka chemte chu wala alo let le a chemte chu rinte a pek pa chuan nangma nge in han ti ta che atia adu reng wang ni mi lo hian rinte chuan chemte chu lo ban ve maya a shok zona chuan a chuk tua enge omzia ni lo ka du lo tin hlau takin rinte chu rak chel chul maya chu ta le rinte chuan ama shok chu zaita Chhandam chuan ma enga bula chuan ni lo top ti ro khonga in tin lo ngen ve boka Chhandam chuan tho han tuma ma se ma khoi tu om mi si lo chuan atlun noka a khur ngal char theilo chuan ma enga chu han mela eng thil chiang e moi ni le ati troka chu ta ma enga chu nui saka sahata tlang huai ka ni hi atia chu ta mak tak mai in Chhandam po chu thi ve ngal top ma enga chuan pon lam chu va ena kongka chu nam hong roka ram noi thim jinga chuan a kal liam ve ta ni kar khata liam nu chuan chanchin thara resort pakhat Chhandam Resort tia chuan ruang pali charania he resort omna mun hi sahata tlang ani register atanga landan chuan ruang te hi lal Chhandam kum somli lal rin sang kum som thum pariat lal dongkimi kum som thum pakhat le lal ro pui kum som ni pakwa ten ni register a hian lal eng moi ati minga in ziak vea ani ero arwang emo ama mu tur om lo thum tin la leng moi hi mithi jinga mi lal ro pui nen hian nu pan ning he ni in chung vel chu nok le a dokan le thutleng te tlurem ruma mithi jinga ruang pathum te in chung an oma sitting room lama mi paruang pani te mu ni a in hnuai kudama pakhat mu ni le in thingkunga ruang pakhat chu hruia in khaya mu ni bok ruang te hi lo chena sa to le a police te chuan an boral nu tang hian kar thum ve lai liam ton rin thun soyani ti in atopta